Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in vangin chibai le vek ule tunjum video chuan American sports drama film munom tak ataka thil thleng nge be chhana siam The Blind Side ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang he mi hang rol thar lian channel nul tak Michael hi kum som pasari le ka upani in ashing tununi khwala uwanga mun shanga omkwal chin ani achian pa sifana te ina omri in sifana pa toni chuan afapa sifan le Michael te chu Wingate Christian School kaltir tumin an football coach kotona puina chuangena koton po in sports quota a lutir ve nge chu tumin principal le zirtir tudang haut chu min ve antuma sifana zok chu a grade a chata wangin lutir mai pon poitilo Mahse Michael a grade chu a chat velo wangin an khel rei le a atopa ero coach koton angen nan masataka wang chawin Michael a po chu admit ve an rem ti ve ta shamani ti chuan Michael te chian dun po Wingate Christian School zirlai lo nita in Michael a chuan assignment le homework ti ko nga chuan har sat na tok ngal derin zirtir to chen khat te po in athiam thelo dan pui chu mang an thak an ti chan mep ple Mahse Miss Boswell chuan chan ve tlatin zirtir na po chatakin angai thlave thin nge yelom zirtir dan kongdang deuh shet amamo mai chawani in kashia ati thung zan khat chu Michael chuan a omna putoni te nu pa in hial thom chu sha in anin hauna ko tlanga changa alandanin toni anu pui chuan an ina Michael a cheng ve chu adola mel lebok Michael in thlasung chuan an chung ko tana in hir ngong na thlen tu ni chudu lovin a chwa san zui ta bukani kalna tur dang nei ta heklo chu khoya poriakin arem changin a in no puar mai china thuam no hak thak tak ngial po anei heklo alen theng thung em awang te chuan naupang deuh te phi chuan an hlau china mi panau pang pakhat SJ chuan nui mel te pu ve deuh chin la an hlau to lo mai ang chiti in anin komnel zui pha hle zan khat chu SJ chuan kara changin pon khowot hnuah Michael kal lai chu mu in SJ nu lian chuan chuak mewa wabia in Michaelan school gym pona ri atum thua shilawangin liani chuan khungayin an ina riak zok turin asom ta ani in chu thlengin SJU Colin si chuan TV lo enin lianit po in Michael amut na tur ta chu asiam saknga zunga chu mi hnu chuan an mut san zui ta ni nima sela eng ang mi nge ani po an shiat lo anin chunga an shrai lut ngot mai chu an hlau thong ru le viau bok Mahse liani jing tho chuan Michael chu a muzo ta reng lo maya pona zong ngalin gate pel tur chia chu awa mu man shama an bula chamri a Thanksgiving te manpui tura somin Michael po in thlasung tak chungin arem tileta a liani te chung kwa chu Michael chunga chuan an cha in an duat hle a thuam no ngai reng a in bil chinawang te chuan thuam no thar le sak tian tuma Mahse Michael chuan thuam no te chu kanu ina kanga lutukalom ati awangin anu in lampan chuan an kal le a Mahse vandoi thak tak mayin anu chu alo kal bo dai to si he wang hian liani po in thuam no thar te chu le sak zuin an ina chuan a cheng zui ve ta zel bokani room changte ne tir thlapin khumdup nuam tak baka amamo tur thil sang adam chunga apuala ane ngai reng lo tur te nena an vurawangin Michael po an chung ko chunga chuan alom hle ani zirtir tu te abik takin Miss Boswell poina in Michael chuan zirna ko nga po mason chhowe zelin liani pasal shon po in Michael chu football thiam chung chuang tak tur nia sha in school football team te chuan telve turin a recommend pha hiala laklu ani hnu in shon chuan restaurant changkang taka alom na te bot sei sakin an hlimtlang viawani shon na te chung kwa chuan an chung ko zinga mi ang maya an en china wangin Michael po in chu chung kwa chu atane chan ve to hle a heti lai hian an mel sha te ro in
in chunga mi palian tak mi hang le ngal an khoi tlat chuan ra chalo tak ala chwa nge ringin warning an pe fo maya liani chian te phei chuan in fanu kolini po hian mi hang dum lian pui ne na in khata chen dun reng chu nuama ti lo the ania ti in an du tho hle liani po in a chian te thulak dan chu chalo ti viau ma se thil ni ve thei thawani awangin a fanu kolini hne na chuan an ina mai kala chen ve chu poi ati le ti lo azota kolini chuan harsat na eng ma ka nei lo keima lama chuan a thaveke chu wangin kalbotir su alauti ve thawa wangin liani po a thota huai mai avun rong dum lutuk le apum ro lian zetawang hian michael chuan akal na pianga school lama po ni se en shan na atok china heng huna po hian kolini chu atana omtlat zok chin ani school football team training na po experience ala nei lo wangle achak boxi wangin michael chu a ha thlak lam she chin henga po hian sg chuan training te nei puin a phak ang tok tokin a train vereu chinia lien po in michael chu fa atana permanent takalaka anbula chentir mai chu chati to in a pasal chu asoi puya shon ero chuan a shedeu Mahse nu zok thu nge chu apum vele ta thawani lien chuan dan ang taka michaela adop na tor chu boipui chanin apa boral to thule anu po rui hlo ngol ve ani thute nen lam chuan a sha chwa phata a chuti chung chung po chuan liani chuan michaela chu la adop du thawin ashing tunu nge phalna chu lakve shim shim phot cha a ashia ta wangin michaela nu deni se chu jong chhuakin ama mutur chuan akaltani lian chuan athil du chung chang chutlang taka soi ngalin ifapa ani na abodon chuang lova idu du huna iron tlo thei bokanga ati nu chuan deni sipo in a enkol tha thei miang lo wangin afapa michaela adoptir chu she tak chungin arem tiveta ani tuna chuan chena in turpo nei ngai lova kholaya teru lai mai chen michaela chuan chena tur in le chung ko tia kau tur anei ve ta der mai heti lai hian a football rules chelo hai chin lutuk chuan an coach ero atilu hai chin nge mai liani mang ang po in achia thiam thei dan tur zongin ati tur le ati lo tur te chu shilfia in zirtir na apechina athok chacher bokaniang michaela game po dangngal ta zarin ma ason pui hle michael chuan ma son chhozelin school in elna te chuan a chuak ve theita Mahse michaela telam chu abet zoka changin an tumpui te po in michaela chu avun rong le pumro awanga HMUSITin deuna chongkam an chak chuak hiala Mahse chu deu so na le HMUSIT na chongkam chuan ama a chalam zonga ngong nei pha hlavin chan le zwalnan a mang ta hlava ti tak zeta michaela chan na chuan game chu a thlak danglam le ta hlok mai mi puilama chu a chung te po an lo chang hle a anaw lo ni ta sj po in a chetla vel chu oluk takin a lo record sak nge a atopa phi chuan michaela telam chuan ni anan changjui bokani SG chuan field chunga michaela chetlalai video alak chu share dar zuin michaela chet dan moile thajet chu college shanga football coach che chuan lo thlir ve in an college cha laklu andu tlang hle bokani college football coach ho chuan michaela training lai chu atak nge ya ron enve hlomin video a an muang tak taka chale thiam ani ti an chian nu phei chuan college shang te chuan an skola lu tura somzui chu a chu in scholarship tam tak pek cheu an la tum zui Mahse scholarship mutur ero in zirna konga tlema a chan ve deuh ik angai don wangin michael chuan a hu phur kher mai liani chuan ruaman na chatak nei le in michaelan academic grade chatak anei theinan private tutor tur mi sui chu aroi sakta mia maile achung kwate support na le mi sui wang liawin michael chuan azir laya po mason na ro pui tak nei chowin rim taka le kha azir na chuan atopa ra tha chhoin
university scholarship deal tura grade mu ngai za chu a mu vele ta hlau mai du than tur tam tak zinga Michael chuan University of Mississippi a zirna chhun zom chu a thlang zui bokani shat ve mai tan University of Mississippi hi Sean le liani te baka private tutor Miss Suite zir chuan ani in Sean a phei chu basketball player lar tak ani china liani po hi cheerleader ani chin bokani Sean le liani te chuan Michael college kal zom na tur chu phur takin boypui ngal ma se Michael chu in fiami ming cher tak ani to awangin admission ti ma in test pal tlang phot angai don tlat mai NCAA te chuan in fiami ani awangin Michael chu zo na shang zotin investigator chuan Michael chunga liani te chung kwa in chatan chua chan chu a hlotlin na zar zo ve andu wang ani theyem ti chung chang chu zo chua tu mani ber investigator chuan University tam tak zinga Mississippi kher a thlan chan chu zotin Sean le lien tena anor lui wang chi ani em he university hi ani nge po an lo zir chua ton ani in an ma ni ham chatna le ming chatna andu awangin he zirna in khera ming thang taka lutir ve che hi an chak ani theyem ati na chuan Michael chu ngor nging loin interview chu a chua san ngal de liani chu chua chal ngalin in chung ko a minlom lo chan hi ka she chuak to ani ati a chumi hnu chuan an chung ko laka changa in la sang ngalin anu bulakal turin an khoa chuan akalta a Mahse a chian hlui gang leader ni mek to nen chuan in mu in ani chuan an group chu join ve turin a soma an chian hlui te ho nen chuan beer te in tlangin an ti khoma Mahse an zinga pakhat chuan a chung te lien le kolin te chung chang chu moilo taka a soi wangin Michael chuan angai theita derlova kuta thlak pha zui shep bokani achunga lien te chung ko chatna zong te chungai to akirin achong khum dana wang khan a in thiam lo zui le a atu ka lien ni chu mu in lien ni chuan ka mu masak ber chang che khan theina in ani ti hi chiang takin ka mu a chu wanga lalu che kani kan ngai sakna chete itana kan thil ti zong te kha alem mai ni lovin atak ve kan ni e ati a Michael po in achunga an thil ti zong te theimila alaurin lelawanga ngai dam dilin achunga an chatna zong te a chuan lom thu shil bokin NCAA in zona an zole po chuan Mississippi University a luadu chan le chu college care a thlan chan chu ka chung kwa te lo lu to chinna college ani wang choni eti in konfi takin a chang ve thei ta ni Michael po in college chu rap ve ta in anun kai shwai tu le tun din huna shwai thleng tu lieni te chung kwa nen po an in chenri alo ngai ta ni ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang out channel lo thlir chen tu zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule